nuam ti taka ni tina kan hun man thin dan pa ngai voile khata lo in thlak danglam ta thut bo to wangwang ang chi hi in lo tong ve to em kan ori she than em te kan in chung nuam tak thamuang taka kan chen hodal dal thina te zan khathil thole ka in thlak danglam ta vek engtika ma angai anga omle ngai reng reng to lo tora mit khap kar le ka aron in thlak thling ta vek mai ang chi zan tir lama boruak nuam re le thamuan thlak em mai ni si kha police siren ri re roi chuan alwa khata vek mai kumsang ni somni pali julai thani in jing kar lama taka chuan darlington khopuya geneva ko thera chuan police car chu aron tla nu za zala chu police car atanga lai dum pol phezok zok chuan chulai kong nong hu deu chup chu chhun phezok zokin vaisar chung kwa te chen in gate bula chuan crime scene technician tile police officer te chu anom ta thapa in disinfectant chemical chekhat liquid nat na shik thana hlawata na an ka thin ang chi ka rim chu nam rum rumin chulai kalkong jim te a chuan an nu thona so tha in an lutin an chhuak deu se ka chu mai ba ka chulai borvel chu police motor chuan din holin chulaya mi veiwak te po chuan chutiang ang thil an hmu chuan angaina shelo angreng tak hian an in ha hloma chulai hnaya cheng then khati chuan ngoi reng hian lo thir thap hlom bokin nimin tlai mai kha chuan chu in chu limnui ri in akhata tuna la chuan investigator in chumbung zeta thu aperi zau le camera in hun sang chauka te dokan te thengsil na te le bungrwa dar de ohleka lo om ho thala a meri kau thin bak chu thomdang reng om ho lo chuta tu ma reng chuan engthil che ange thleng ti chu shehlom lavin kumsom palimi tlei rol chu ina cheng mek chu aboral ti chu lo chu chuti lai mekin kotlama stepa chuan sara holi chu lo thu in a khur dera ma se amitui ero chu atla ho lo thung alanda na thil thleng mek chuan a ngong na sarlu tu ko wanga maktizet mai hian lo thongoi ringin parademic tina blanket an ron ton hnuwa po chuan engtin ma alo ngai sak chong lo boka chutiang chuan engma shelo le ngai sak lo hian lungtum ang mai in alo thotop ringot mai ani ma se ama hlat lo taka hian Simon Vickers chu kot kolbun chung hian noilam melran chungin alo thube boka ti chuan hun engama chen aliam le hnuwa police car lama chuan muang changa Simon Vickers chu shoi pheini in tu ma reng chu an chong lo ba ka are hian are thap maya chuti lai mekin in chung lama po evidence rang chauka bungrwate porle cell phone ti bel chu police chuan no la khomol molin engkim chu oluk taka record le chinchia vek ania chuta engkim mai chuan chu zana thil thleng chu ti pal thil thuwa thil thleng accident ni lo thei zong in akok veka amai ro chu tu ma in engthil nge thlenga engtin che ange a thlen ero chu an shelo thung nima sila hei ero thil cheng takani chu ina chuan chung ko in ngei tak limnui ri har an she thin angkha engtika ma shia tor omle to ngai don lo ti chu ni ome kumsang ni somni pali julai na nga tlailam ani a Vickers chung ko chen in Geneva rota chuan ni dang ang bukin borok chu anuamin amuan omrai mai de chuan zandar sari borbela paber Simon apo chu anha thona tanga ron ho to in aron thenga hetia in a thlen hnu a hian TV chu on ngalin Euro 2024 football khelai chu enjui nga zata ama do kana chuan wen che kha chu botola in chhobokin a in zo lek to hiala tin chumi bolloka po chuan Marijuana kan ti ang chi ruina na anzok thin poda zel chop chu in chhobokin ha dam mel tak hian football in khelai chu a in tarenga chuti lai mekin chaukalama be thung chuan anu poinu ber sara holi chuan zanria to so lo bo sein rong alo bol boy be mop thunga bela chuan chopme then khate chu chumin thir bela sa po chu niamte in a urche cher boka ati dan fo angin rang tak taka te kwalin athil siam mek chu alo bil so sawa in hetianga simple taka TVN le cho ete ti hote hi an chung kwaina tlailama an hun man dan thini in chote lai mek chuan an phone nei chun scarlet po chu aruma a phone khoi pa in TikTok video te chu lo en kwal pa chuan a thian de chu alo be mek boka ma se rei vak lawa chuan chu ningin in hnoi lama chuan aron chok thlabeta ani
ti chuan zandar som le mini som panga vel ani a chauka chu tomato le marcharima lo nam rum rumin anu bula vakal pa chuan ti tur omlo anin omti pa hian anu rong bol chu apui be ta ngala chumi pa chuan anu thil siam de chu tem zeu zewin a fiam pa boka chuta anu po chuan lo changlet ve zatin grape chu a fanula ma chuan the phe zeu pa hian lim taka nui or chong chuan anin fiam chun sam zela ma se pa ber simon a chuan chu chu aninga ni ti an shemap lo annu fa chuan in fiam nui or waringin annu fa in fiam thom le nui ri chuan apa football in khel en laya commentator te chong chu a hlia khu vek ba ka an thu sei te po chu a hri tha theilo ta bok nen chu chuan a in khel en tui lai chu ati boy ta veka chuta annu fa chu wa awin in khel po tui takin ke en theilo in beng chenglu tok ngoi to ro a han tia ma se anni nu fa la an la in fiam tuina samai si an pa thu sei po chu enga ma ngai lo chuan an la in fiam nui ar renga ti chuan a hnu de wa sarai chu mut on tak chung le an nu fa in fiam na awanga lanui ar chung chuan a pasal bula chuan vakal phein chai che lakeng wa chung chuan an pa chu abana piai zeu pa chuan alo nui le ve be se tak chung chuan a en ha a ma se abe se lo tak hian simon a chuan aban chu lo la son deuh sukin ana lom male alo ti vil lora chu scarlet chuan lo mukarin mendeu man chung hian apa chu thil engkim hi la serious ngun reng su alo thlaka chu chuan apa simon a chu ati thinjim ta phat mai alo rui to bok nen in control zo talavin chaukalama chuan aba pheita a chuta abul hnaya manra om chu enpo en lem lo chuan la in chauka a man thin che chu ala ni in simon a chuan a in sia a ma se akota chuan chauka chemte seile panhlar chiam tak zok chu alo la zok ni ngei turani chuta aku chu afanu omna lama chuan vai phei fa in ina tumwang ai ma chuan a thinjim kal tlong laklo awanga an in lek phek satle ang mai hi ni a ma se akota tang chuan chemte chu ron chokin scarlet om adar ve lam hnoi zona tak chuan avita chat mai a hliam chu a thuk emema chemte chuan a chop chu ti thlerin alung chu a zubita ani chuta scarlet chu chhuata chuan tluhngal te topin chu vele chi ai takhian ano sarai chu afanu omna lama chuan tlan phei ngalin toel chu aban takngala chu a hliam zona chuan toel chu nembetin apasal chu a kautor tor boka ma se apasal ero chu omna ngaya chuan ding khong reng rengotin chu thil thleng mit khap karlika a thil ti puira phlak tak chu a thleng tak tak ani ti oi theilo chuan a hmuna chuan ading ngoi top rengot maya chuta sarai mang ang chuan phone chula in emergency service chu a call takngal pata chu vele police lampo chu military laude a chuan ron thleng zuin medical lam de chuan nona channa na anti thin sang de chu anti ngal mop mopa nima sela scarlet hliam chu dam chwa pui chi ani holo zandar som pakhat le mini somnga alo rik mu chuan doctor te chuan a thi thu chu an pong suita ani ti chuan a hmaluka lim taka annui or na hmun chauka nge kha tuna chuan an fanu thina huna chuan changjota in scarlet ruang an laksan hnuwa po in chung lama chuan anu le pa le Durham County Police Officer te sia chu an omta a chulai area chu silngal ni in chauka po chu tepin an hungngal veka chuta alandana chuan investigator te chuan in sol boy na hnu ma pakhat ma an hulawa thleng le thil dang te po chu om na hmuna chuan lo om thapin furniture chhia imo po chu om lawa in sol boy na awanga ti tluk ang chi bungrua le furniture vela te po chuan motor chu engma om lawin engkim chu aum dan tor pa ngai chuan alo om veka ma se taila thisen kai ero chu mu ani thung le chuan sarai chu thutlenga chuan thutir ni in a taplem lawa chimi alo le engma po mo tak tak nei lem no chuan ami chuan a hmalam chu mel rengin zona an han zo te po chuan an thu soi chu hre tha theilo ang mai hian thumal khatlek le khia na changa chuti lai mek chuan a blood pressure te chu aron hniam ta ka wangin le atong ba deu tak noi awangin police lam chuan damdoi thiam te ve na hnoya an da hnuwa parademic te chuan ani chu an kalsan taria te chuan simon apo chu api aruma chuan hroi pheini vele bukin akora thisen kai de no chungle amit nau te chu phe de uria hian ti sol pal ani thole chemte ni lovin chai che sok akuta chuan om thu chu ala soi ngar ngara
chuta officer ten a thorim an han chek chuan zurim nam huam chu hri thein zu mai ba ka marijuana po kha a zoni ti chu a hriat thei boka hei ba ka hian thina thlen tu ata na man ro chemte a fonglam metal chu fridge bula chuan hmoni in photographer ti chuan uluk tak hian chemte hoi zong te a angle zong zong te le mi thi ruang taksa atluk la ya aum dan te a hoi zong te nen zong zong chuan nakena medical record ne na le endun torin tha chu anna zela chumi zo chemte chu uluk takin plastic container a chuan da lu anita ani te chuan report chu kim changle uluk taka ziani in mo chwa hunte mo chwa la ya mishing omza te anu le pa te tin lai ti te chu an ziak pek boka tin do kan chunga chuan oin bottle honsa Australia Mizia lo omte kota zel chop ngai angchi zuk na wa te chungte chu evidence atana man thei tura til changkai tak ani thei takin ti in an record beka te chuan homicide detective po zingdar khatnulama chuan ron thleng be bokin thil omzia te an no shil thok tok no chuan public defender ombela in Simon chu zona anzo chhole tan tamol mula ma se Simon chana ho chu amumal lo mai ni lovin in morem chi alo chu alo omnol mai thil thlendan in dot a soidan te chu adik lo mai ba ka a thlen hun lai po kha a soi dik heklawa tin chem te po kha a kota changa a pu chwa pal thote le a fano chu alo om nai lu tok thote chu soin chutian chuan mumal lo deuh deuh chuan a chana chu hlin fil factor po om lo chuan a boy ta noi maya ma se report a chuan chung thil zong zong chu chiang takin an ziak lut tel bek thung chuti lai mekin sarai po chuan a statement chu a sangin alo pe ve mek boka ma se ani statement po hi chuti lo chu ani be kholo Simon a chuan a ko chu en mi alawa a vai fo tho soin engkim kha aron thleng deuh thut ti in a soi ringota te chuan chutia an interview zo chuan anin chu kalni in an nu pa chu station lama phur phei ani leta a chuta tang che chuan chung ko chia to na pakhat ni mai angalang kha criminal investigation a chuan chang chawin a maluka zanji apo sein in kha crime scene chu alo ni chhota a alandana ti pal thila thina thleng ni lovin tual thana zok chu alo ni reng thei tlat mai July ni rukum sang ni somni police nga chuan Simon Vickers a chu police station a interview ni in hetia zona an zo tan ma hian medical test result atang chuan zo le roi hlo a khoi ngi ni ti chu an fin fia to boka a thori ma te amit meng film lo tak te danina a phalbak ai tam a thisena chuan zo le cannabis nu ma chu mu ani boka ma se medical report e chuan Simon a chu zona chang thei tur khopin a fit thu an soi thung nima sila har film kar ero chu alani lauti a hriat le a te chuan interview na room chunga chuan detective pahni le stenographer te chu omin atira chuan Simon a chu atang du tlat lawa ma se engthil che nge thleng ti an han zo le chuan fiam thu mai mai asin mule ka tum reng wang ani lo aron ti ta a chuta a chana reng reng chu a boy chuarin hria thiam chu a harte noi ang rek khopa chumi hnuwa anu poile a fanote in hnial boy chu tire atum nalama chauka chaiche chu awom tho soya ma se chaiche ni lo thil dang alo la pal jok tamai nia in soin a hnuwa la engma awom lo tho chu a soile ang loya chutiang chuan a thil soite reng reng chu lin ber tur po awm lo ta ka wangin a boy thlak ta hle ani ma se detective chuan thil thlendan in do dik tak chu cheng taka soitur chuan a han shile a chuta po chuan Simon a chuan soidik lo le ta nuain atira chuan chera a thut tho soya a hnuwa TV bula ding angin ain soile boka ani le chuti lai chuan khongi a fno chu a om ti an han zo le chuan a chang le kong khar bula a om tho soin a chang le thok bula ati thol chumi hnu chuan chemti thalak chu entir ni in rei tak chu amil ngai amil vongvonga chuta atopa chaiche emo ka tia tia ron sei chok sapin henga tong song song te hi record vekani a ma se athil sei ho reng reng te chu forensic evidence an nei ho nen chuan ain mel thengang lo ain person hlo zo kani ye chuan hemi hnu hian medical expert chu phone a zo na ba zo ni in ani chuan hliam om dan te a angle te oluk taka a han en chuan accident awanga thleng thei chi ani che lo thu alo soile a chumi ni wan chuan chu thu po chu preliminary report a chuan zia lu tel ngal ni in ti swal che swal palawanga thleng thei ani rin na chu a tlem ta hle bok ani
ti chuan break toite an nei hnuah chuan Simon a chuan ti na tuma che ani lo zia chu soinon molmol rengin infiam na kal dik lo palta angin a soile tlata tin aruya wangin engkim chu kim chang diak diaka a share reng thei to lo thu chu phabik lavin engza chi ange zo a in an han zo chuan botol khat emo ai tlem de emo ani thu suya chu mai ba ka roi hlo chi khat danina man a phal to lo chi khat chu aroi tel thu a soi boka chumi hnuwa detective chuan oke ngai pat le dam deuh rai hian zona chu zo zelin a chana chuan imin lo lai oma piang chu alo chin chia kau kau zela chuti lai mekin Simon a po chuan a fano chu a hmangai tak zet thole in ho boina po an ne ngai lo thu te a soi boka chumi hnuwa a hliam lai hun tak chungchang an han zole chuan kawaina lam tur enmi alo khan kaban kha kawai pala ti chuan ani chu a tlutamai ni atita a chulai te chu apoimo viau ni turani a kutlek chhuaka che ta tho nge ni ti nem hngena ni in official takin an chin chha ta thlapa ti chuan jing lam dar lia detective chuan Simon hna chuan van doina thlenlaia lo hmutu ni to lavin tleirol thina mo phur turin hlel suspect ani thu chu a shil ta boka chu vele Simon a chuan tol that mang ani lo thole an pona chu oi om lo lutuk ti in makte se thian alo mi leta chumi hnuwa attorney chuan interview chu atuk jing thlen ma chu chol leilok aron pang suita ani heti lai ve khian office tanga ve thong chuan he khi sungchanga report te enfiana hun an lo sem ve meka document a chuan kumsom polimi Scarlett Vickers si thina chu thilfil lo omle rin hlel oma ngai ania in evidence te po chuan apa chu inrol ngai anga lan tirin tol tha case emo tumreng wanga tol tha na thleng anga criminal case chu siam ani baka forensic review nga me kani ti in alawin ziaka ti chuan Simon a chu tanina da leilok ni in surveillance camera a alandana chuan lo tan na deu emo han hnial kal deu emo ani lem lawa alu chu konin ngoi reng hian a thuwa akha to khian zoite te in afiam thumai mai lekha ani asin le ti in aphun ne sap sap china ti chuan atuk jing dar ko vela chuan investigator te chuan toxicology test result chu dongin athisena zolo omzat level chu 0.14% zet aloni di tile THC anti cannabis a compound ang chi hnu ma chu an hotel boka heng an hmu chwa thartinen hian roi chunga chetna awanga komtling lo no pangthana ti in charsa chon ziak lutilin chumini lala chuan investigation zo ma chu Simon a po chu custody da lu ani tur thu thu chwa ani zoi ta boka tin arait ne ti po shelfiani in tuna chuan case po major crime unit lam kuta awm to tur thu an shil boka hetiang aloni ta ka chuan vikar chung ko chia to na chu tu te emo chung ko mal wan doina to chungchang ni ringot to lavin pa afanu thin awanga rin hel me khe chu aloni ta ani Simon Vickers le Sarah Holly te hi Darlington Geneva Road a ching ni in pa ber hi factory pakhata athoka Nobel ero chu anwenga dor pakhata pa taima thokbe thungin no pangte a in nei ni ma se fanei ve ba chu an thil chak ber pakhat ani china ma se an be se ang chon fa chu an nei thelok lo an han chiat ve bok nen fanei chu an har satariaw maya nima sila wa nei thlak tak main rei tak an lo o ve ngoi ngoi fa chu kumsang ni som kuma chon pekin an ombe ta hlo mai an fano Scarlett alo pe hnu a chuan an non chu aron ti fam kim ta hle maya in thenom khoweng tena an soidanin chung ko in ngei le in kom tam in hau boy ve le thom bing ching po nei ve ngai lo an ni thu an soya chu mai ba ka Simon a chuan rim takin a hna chu a thok china anu pui sarai po chuan chung kwa chu en kol ve mekin an fano hi an no patan chuan an hlim na ber an khovel ani deuh top maya tin an fano Scarlett po hi naupang fel tak ani thu soin an zirtir tu te fak po hi a hlo ve veu china midang te hi a betlang nol sung sung thiam ni nan soya chu mai ba ka social media hi alom ve hlea TikTok lama po video te nei ve nualin ina a om to pho chuan anu chu apui keu keu china ma se apa nen ero tleirol tam tak te ang bokin anin hnial ve babap chen thong nima sila hetia apa nena an han in hnial boy ve deuh chang te po hian lungoi ma sa zo ka chon changle se chinin ko than in thlak emo hinjim na tuka han in hnial na ang chi ero chu
anin chunga chuan a thleng be ngai heulawa tin police lampo in call record te an check thlap nowa chutianga inti boina imo tharum tho awanga police call ang chi chu an lo la ni ngai mi lo ti chu muchwakin an chen ho te po chuan chung ko pa ngai le in ngei tak an ni thu te chu an sei themai zela aum zia bera chuan tuma in thilra phlak tak thlen theina tur chi chung kwa ni in an shelo ani ber hei wang tak hian July ni nga kumsang ni somni palia thil thleng chuan mi makti chu a hlo zwal phat emema chutiang chung ko pa ngai takle in ngei bok si ti ang chunga thina po thidan pa ngai ni lo thil lo thleng taringo chu Darlington khomi pui chuan oi mai harsa anti in atu te mai po chu a thong hlom hle nge ani nima sila Simon Vickers an man hnuwa chuan investigator te chuan atun hmanun chu an han chui chiang le tanta a chuta chuan kumtam takkalta kumsang kha zakwa somkwa pathum kuma khan Simon a chu chemte manga midang a hliama wanga convict aloni ve to rengani ti chu an mu chhuakta a chute honlai chon Simon a chu kumsom pokomi leklani in Darlington a bar pakhat kota insol boina a thlenga chuta anin solna lama chuan a sol puipa bana chuan chemte a jaisakin chu a zai hliamna chu nunna ti der thong tham em ni lo ma se ko chuan hriam hrei manga midang be thu boi chu sem sak thowin Simon a po chuan a thil ti chu a pom hnuwa tan ina kumhni atan phata ti chuan kumhni hnuwa alo chu atang khan Simon a chuan dan phallo thil laka chuan a thei to pin ain thiar pi hlima nun pa ngai taka nung chawin nanghe thatok tak a thok boka chota a tho puitena an sezel danin Simon a chu mitai male dik taka na thok chi puite tan poa enton tla ka tha a na thok mi ni in an soya ma se he an thil mo chwa thar convict aloni to thole jela atan chante an han sia chwa thar ta ka chuan investigator te chuan Simon anong chang thui tak shil thei ani awangin chu an thil sia thar tun hmalam de ya thleng to chu tuna ami zia ne na zer thatle nan chuan an hmangta a heiba ka hian prosecutor lam chuan psychological evaluation ne nge chu a tha tho soin thinrim in som thelo awanga chetla thu thin mi zia alo ne rengim ti te chu shiat an du ta bok ani heta Simon a jela atan na ya an psychology soidan chuan Simon a chu mi en control thei tak le dam dai mai ani tho soya amai ro chu engemo nortu na salutok chungri lama tanga ril ro han ang chi ani emo ani lo po in roi hlo wanga ril ro fim pulawa a omlai ani ero chuan thinrim thu ching ang chi mi zia ani tho soya ma se kumsang kha zakwa somko chhowel anga kha chuan chutiang thuleng vel chu chuti taka ngai pui mo chu ala hlolem no thung nima sila kumsom thum aral hnuwa ero hi chuan tangkaina nei to tla thungin chuta chuan investigator te chuan ahma thil thleng le tuna thil thleng te chu an han khai khin chin le ta a chemte manna telve ve in thinrim na atil ve ve boka ma se a result ero adang dei thung kumsang kha zakwa somko pathum kumami kha chuan victim chu thilawin adam chhuaka kumsang ni somni pali mi a ero hi chuan leirol te chuan thi phain ahma mi a victim damin tuna ero victim chu a thi ve thung ti na ni chu chuta tang chuan investigator te chuan heng thil pahni thleng ti a hian thinrim in som thelo na chu thleng ve ve in ngai tua cheng lawa chetlak thut na le a hnu loka in chherna nen ti in an khai khina chu an tlipta a ma se chu an thil hmo chwa chuan investigation team te sing angi ngi po chuan ngai dan in an lo awanga han in hnial deuh hlak na chu ron thlenin then kha chuan kumsom thum vel kal dei to a thil thleng dei dei te chu tona kan khis nen hian kai kop chi ani lo tin an soya chuti lai mekin a then la in kumtam tak kal to a thil thleng ni ma se ami zia thinrim in som theilo awanga che thut chi ani zia atilanga lom an lo ti ve mek boka chutiang chuan ngai dan ain ang vek theilo ma se atopa chuan athil swal lo ti to tile convict ani to dan chungchang chu hnol ngot thei ani lo thule court material atana man nge rem an titlang theita a te chuan interview tele psychological evaluation an ni na result te atang chuan Simon a chu pon lam lan dana chuan mi en control thei tak le tong claim dam dai reng mai ani a thorim na le lung oi lo na te po chu tilang mai lovin khol khom chi thil sel mai lo in hnial boy vel po pe lo chu ai chuan ngoi renga a chung rela a thinrim na te po kha op ngar chi ani ma se arui che ero chuan chung thinrim na tile
lung oilo na alo nei chin alo kolkom zong song te in sum bet theilawa bun hok chi ngai to na fim po mang thei to lo chi ni in alanga chumi nu chuan investigator te chuan heti hian thutluk na chu an siam chinta a chuta chuan July ninga a bandwana thleng kha ti pal thil thua thleng ni lovin rui hlewa wanga thindim in sum theilo thin thok thu tin ngai to cheng lawa chetlak na ani ti in an soita ani ti chuan Simon apo chu custody a lak ani nu chuan investigation chu forensic lama sorbing ani leta a chuta an shia dole an ngai poimo masak ber chu liam chu engtiang chi a thleng nge engshem shei mangin nge hetiang hliam hi a thlen thei engtin chi ange hliam chu om ti te nia tin in chunga chemte an hmukha Durham Forensic Crime Laboratory lama thon ni in expert ten uluk takin chemte chu an no zer chianga chuta chuan blade chu 7.6 inches a sei ani ti le 0.87 inches a hlai ni ti chu an soita a tin Simon a ko ze thla po kha chiang takin chemte fonga chon langin thisen kai po kha scarlet ye thisen ngei ni ti DNA manga ti chen ni in fingerprint dang po pakhat ma omlo bok ani tin chemte a khan khem emo rang emo om lova liam om dan le chemte in engtin chi ange liam o zu siam dan ti thleng chuan oluk taka zerni in expert ina an sezel dan chuan thachak thapa ngai tak mangin scarlet taksa chuan 40-degree angle velin chemte chu azalut ni nan soya liam chu inches 4.3 vela thuk ni in chu chuan a chop velam le thin chu azuti chhia a chu chuan internal bleeding chu siam takngal watin hetianga chemte velu fu chat ang he chu accident awanga thleng theilo tluka ngai ani thu an soibok ani the chuan crime scene thina thlenna lai hmun vela an chauka kha chidi mangin alem an han siam le china an bongroda dan velte liama chemte in velu dan tele amishing omti san song te chuan an chui ta veka te chuan chutia uluk taka khati hunlaya thil thlen dan tur om ang an han ti chinvel chuan thil lo lang chiang de upakhata om tatlat mai alandana Simon akha afano omna atanga fit nga vel ai hla om theilo ti chu an che theta a tin hei hian Simon a thosoi pakhat a chet vel laya a kota tanga chemte chu pu chhuak pala afanu taksa chuan wa burta ni anga a soipo kha thil theilo ani ti chu aron ti chiang ta phota chu mai ba ka a blood test result ta khan rui hlo chu muma se mani in control na hlo khople akut ke te control hlei theilo khopa roi puina tham ani lo ti hriat alo ni to boka tin ruya wanga man in control zole thinjim phuta wanga che po lo ni se akut che vel kha ama control ani a om zia bera chuan adu lo dana akut kha ama a chetlat ani lo ti in an soibok ani ye chuan scarlet ruang autopsy result po chuan expert ngai dan chu ron nem ngetli in a hliam kha a hmalama tanga vi ni a chemte khan chuk zongin azuvita zaile vit ang deuh hian a hliam kha oma chuti rwal chuan a hmai a ban le ataksa khan mani lo inventum na lama hliam ang chi kha chu motor om lo thung chu chuan thil thleng kha engine na man om lawa ron thleng thut vi thut ani ti kha atilang chiang ta hle maya ti chuan final report Durham chief medical report ina assign nan thlapa chuan ti pal emo awanga hliam hi thleng ani lawa tumtak tim na om lawa vi na hliam nge ni ti in asiak ta boka he report an don no hian case chu zia thatle ni in Durham police investigation team de chuan thi dan rin hlel om ti atangin tumreng wanga twal thana ti in district attorney chuan chu an charge bel tharna chu alo pompui hnuwa major crime division lama athon phile ta a ani na taka chuan forensic report chuan thil om thele om dan chu aron thlak dang lam lo thei talo ani achan chu forensic report alo lu ma kha chuan accident awanga thina thleng anga case kha kharmai thei ani lai oma ma se tu na chuan forensic report atang hian accident anga ngai ngot thei choni talavian leirol do om tak mai scarlet thina chu apa ngein tumreng wanga a thlentir anga ngai chu alo ni leta ani chuti lai mek chuan scarlet inu Sarah Hall chu witness om chon ani mai ba ka investigator te tan po zona an nei te chang theiber tur om chon ani a interview an nei pui hma saber chu psychologist om belaya hospital chunga an nei khani in thil thleng khan asok ema wangin atong kam vel po alamu mal lo hlea chumbung toi ti te a tungin
accident awanga thil kha thleng ani thu a seinon mial miala a fanu a boral ti le a pasal an man ti a hriat nuwa po hian thil dang engma a soilo a pasal lam chu a tanghngal topa tin a pasal chuan an fanu chu a hmanga em ema a chunga a sol ngai lawa thinrimin a hau ngai lo kut po a thak ngai heklo kamizana thil thleng kha chu accident tak meu meu che emoti en chemte kha ala pal zok ani ti in a soya heta tang hian investigator te po chuan sarai chuan accident ni lovin tum nge chungin a pasal chuan an fanu chu a tha theini ti chu apom do tlat lawani ti chu muthiamin forensic lamina official report an nei po chu a chhiar ta du holawa chuti lai mekin psychologist te soidan chuan hetiang hi chu a thleng ve chok thin thil thleng tak tak pom do tlat lona ni tora an do danang an do thu sam ti chiata awm tur chu ngai ngam lovin hetiang hian mi then kha chuan thudik lo zok chu an ta na pom a hadam zok awangin thudik zok chu an hnol loi tlata an thinlung chuan thudik chu a hrireng ma se pom ai chuan pom lo kha an thlang ta zok thin ani ti in an soya ti chuan sarai po hi chu tiang chuan oma ma se tran an zo hnuwa kha chuan pom alo du em chu a pom angai le ta tho mai a fanu chu thia a pasal atang boka ani pu en Darlington chu chhosanin mundanga chuan a pem ta dei nge ani helai Darlington hi hotero te ani awangin news po hi adar chakle renga sarai te chanchin po hi official statement an chwa ma hawa laudar ne fu in til thlen tuk mai akhan local news lama chuan Geneva road lama papakha chu a fanu tha awanga man ani ti headline an ron pawng man der to a tin a hnu ni engemaw za chung kha chu tunge an mi man chu ti a hming po sailan ani lawa amai ro chu a hming le ani na te zealan ni lo ma se mi te chuan hmun tina papa te bus stop pa ti le kongsira dora te chuan an ti thupui ber chu ni ta hlomin tu po mai chuan an soi sup vek maya chu mai ba ka an fanu thena mai ni lawin Simon a ton hmanun te an chung ko chanchin te chu zeldin thonian aruka boina nei chung ko angtia choin thumak pui chu an soidar ba ka ngaidan in anglo pui chu a chuak nok boka ma se he thil hi accident ani theilo ti chu mitam tak ngaidan chu ani ve thau bok ani chuti lai mek chuan newspaper lamla chuan an chen in thalak te po chu an lo tar langa chu mai ni lovin an thenam khoweng tela interview se hlomin zona an zo jeng hloma ma se an thenam ti ho reng hian an chan dan chu en ang deuh vek thong chung ko pa ngai tak in ngei tak chung ko a hun mang ho tam tak an ni ti in an chang deuh veka nima sela social media lama ero chuan sarai dem na chu ari ring hle thunga chuta chuan a pasal lama a tran tlat awangin ani po hi twal thana a poitu ani hi loti bong tok an om boka chuti line mi thin khat phei chuan Darlington hi chhosan wang ro se an chung ko chunga thil thleng kha kan theiknil theinan khatiang thil rap thla kha share jeng kan do lo an lo ti mi mai bok ani te chuan sarai chu tu ma tlo po lovin ama in aum sang tango ka a thona dor la khan a contract chu ron ti top sak zui de in konga akal tak nial po in ama tok lo tor chuan mi te chuan help mak zelin mani fanu te thatto no pui ti in an soi lui thin bok ani te chuan Simona an man hnu thlatam aral hnu po chuan komi pui te chuan chu thina thleng chung chang chu la soi rengin Darlington ti ang khotiar ote ta chuan chu thil thleng chu alian thamin thil thleng ngai lo alo ni bok nen an nun chu na satakin a khoi ve lo theilawa an khuwa khotiar ote mi zong an in shet po a lim le ral mong taka an lo chen thina chu he thil thleng hian ron ti tanglam to vekin kan hria chen em chung ko en ngei le mi pa ngai tak chung kwa nia kan lo hria te chunga po hetiang hi a thleng ani chuan midang te chunga po hian a thleng be thei reng mai tuma hi kan lo in hri cheng tak lo ani hi ti rel ru te po an put pha ta hlom bok ani te chuan Simon Vickers sa thupoi chu January tha kum sang ni somni panga tang khan ti side Crown Court a ngai to tan ni in tumreng wanga tol that anga church ani bok nen an court hearing ne chu media lam po chuan an ngai ven hle maya chuta statement bul janna chuan prosecutor lam chuan July ninga kum sang ni somni palia thil thleng chu chipcher takin an chiar chhuaka accident ani lo zia thutile chu ti cheng tor chuan forensic report te blood test result a Simon Athisena roi hlo no ma mo ani dan te
tun ma a Simona criminal record lo nei to thu te chu an ron sei ta dap dapa chu vele defense attorney lam chuan chumi letling thak chuan thu chu ron sei vele in kha wan doi na thleng kha accident tak meu ani thu te thinjim thu ta wanga che sol pal na ina tuma beina ani lo ti in an ron sei vele a heiba ka hian Simona chu a fanuta na pathata afa ngai sak tu afano nen po a inti thinjim na po nei ngai lo pa mani fano duata mangai tu ani thuan soya ma se accident awanga thil lo thleng chuan ati na sia thuti le ain chir sia thuti chu ron soin tol tha tum shim shima in bo sai lok na anei engma motor le sia tor am lo sia te chu an ron sei ve le ta dab dab poka chumi nuwa expert witness chu stana kauni in ani chon scarlet hliam omdan chu accident awanga hliam omdan ani thilo tho chu aron sei ve le a expert witness testimony chu apoimo tak zet zet chumi zo sara holi chu ronding ve le in khami tlaya thil thlendan kha ain dotin aron sei ve le kau kawa chuta prosecutor lam chuan I pasal hian ti na tum shim shima I fanu kha wapan ni in iringem tia an han zo chuan ka ring lo atia ma se engtin nge scarlet taksa khan chem te kha alu the se tia an zo na zo chan ngai na a she talawa chuta athu soi cho ain kal deu noi mai chutianga expert result ne na in kal athu soya chuan atam tak ema wangin le angai to na a film lo bok nen ja sport chuan voi tam athu soi lai chu apo cha sak angai ta hiala ye chuan hemi nu hian Simon hon chu lo thleng ve le in courtroom chu an khat thatha o hle maya nem dam thlapa ron tangin akar laka chuan achol deuh da zela arui nge ni ti chu pomin zoba ka marijuana azunge ti chu asoya ma se afanu kha ti na tuma be ani lo zia te a thinrim deuh thut khan akuta athil ken chu chemte ani ti po kha asha changlo ni na seiboka ka fanu kha kanun ai po in ka mangai zok kha hun kha kaukir le theini se kaukira siam thatle vek nan chuan engpo ka huam ti in asoi te boka nima sila cross examination an nei lai chuan engwanga chemte kha langi ani ti le khatiang engla khan engtin nge khatianga hliam om theitur khan awa wi thei si ti zona chu chana ape thei ta mi olawa ami tuitla zoi zoi te a mela shi om ti tak zet na lo lang te chuan jury chen khate ril ru phe chu an ne ema ma se fin fiana an non chop chwa chu nial ngai na om se lo te chuan trail hian kar ni don o in January ni somni pali kum sang ni somni panga khan trail top na chu chan ani le a chuta chuan prosecutor chuan mun nai taka tanga vi nge ni ti hliaman exam na atanga alan thule Simon Vickers sa chuan khati laya aken kha chemte ani ti ashiat ngei tho chu jury te chu shiat non tir le in tun ma Simon a thu boy lo nei to apo khan chemte bokman ani tho te chu asoi tel boka heta hian defense team lam chuan accident ani thole har film lawa a oma wanga atum lo dana che ani thote khatiang thil a thlen nu khan Simon a chuan tlan bawa big bow emo tumya lavin emergency service a call zok thote an soiba ka ko chuan tumreng wanga chetna ani lo zia chu mo mai lo sham turin an ngen boka te chuan chumi zo chuan ko rom chu re ta dukin sara e chu a thutna chuan ngoi ringin chelavin a thuwa chuti lai mek chuan jury te po chu tangro teu mel powa lo thungoi ring bokin Simon a chuan zoite hian kapmangai sin a han ti sapa te chuan January ni somthum pakhat kum sang ni somni panga khan thu boy chuan a vor top chu a thleng theita ti side crown court chuan Simon Vickers sa zo thiam no chantirin a fanu thatua puan ani zoita a heta hian dam chunga lungin tang tura shem ni in ja chuan scarlet thi na chu thinrim in som zawlo awanga tol thana ti in tho chu ati topta a hemi nu hian sarai chu ko ta chuan lukon nga ya thu in hompo engma chwalo chuan ami tuitla zoi zoi in a chapta ani heti lai me khian media lam chuan an news headline lama mi zong zong ngai na thlo tleirol ta na dikna le ni na ti in an lo zia kwawa te chuan hetia trail nei zo ani hnu a hian sara e chuan Darlington chu chhosan ta dein a unaw nu awa fin zui ta deya heiba ka hian chanchin bumi te tu ma chu kom do lawin scarlet ye thil tle ma zong chu lutakin akol zuya chuti lai mekin apasal Simon a pokha listan in lama son ni in solitary confinement da ania heta hian psychologist en anvil ringbok ani te chon Geneva rota in chu tu ma lo lawin reitak adinga tukverte chu in kharchepin
ram salim sang sang tile pangpar voi to tak tak ta chu ge ta chuan ala in tarwa wa a achunga tlerol hlim taka nuiri lo chuan in chin kha tuna chuan re teria in chu ina thil thleng rap thlak tak hria jingna chaw chu no chia ani zuita ani ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chau dom ya